Silong hostel sang ka thian pa ton keima ton angin veng le hostel ming ero thup ila zirna wangin silong lama omanga ya ma se silong lama chung tele mersia thian thate anom rem chan mai la owangin hostela kom ve anga ya mersiat po nei sa em lem lo chuan hostela chuan kanan lut ve roi phota ma se rinai takin mi an lo fela kar khat don kom nu chuan thian te po ka siam chho ve zela mersiat po ka nei chho ve tana keima po rinai takin katlang nel ma khop mai trum khat thian hawa hostel kota kan thu khom chu kan omna hostel building a shan thu le thom chi sang sang atam thu an soi tamaya mak chu ka ti ve de hleka ma se hetiang lampang hi kalaton chi lo awang hian chu tiang te chiamin min thong lem lo zo po chu ka zo chiang du lem lova ma se an mani zok chuan zana mei se thla ni om takte pen thom tiang reng bedroom te pa tuin her thom tiang reng te an soi noka tiang chuan soi sang le ma se tiang lampang chu ka ton ve ka ring phalo hrim ho thil dang soyang u tin ka ngai sak sun zom du talova chumi zana chuan engma po kala tong lem lo ti chuan atuk zana po ka tong lo ma se ni thum ni khami an soi atanga ni thum ni zana che chuan ka tong ve ta ani thian te chuan kan chuak lo ka nge ti in min chua san dia ka room a chuan keima in ka oma ti chuan room a keima chawa kom lai chuan ka khum nuai a hian thilri engemaw ri shok hi a om reng maya eng thil nge man le tia kan bi chu sam tam tok tak hialo om treu maya chu sam chu kan phiat chuaka ka phiat zela a zo thei ta reng lo maya kan hol le a ai tamaron chuak zela makti taka thuk tak kan hola kan hai chua chuan samzai tam taki ka khum noi tang ka phiat chuak ani amani loka kan ti faya kan phiat fai vek ma se engma om silo kamizan khan eng tianga khatia sam tam tak ron omte thun nge ni po ka shelo makkati ru tuk chu lo ena po ke en lem lo a makkati emema ka ru ta ka thiante mu tan ti in bollo bo ma po peilovin ka da topa ti chuan thianten ron lu nu chuan kalo hrila kha khalai sam kha en ve ma te u atam zia kha engiom zia tunge samme ta ta hian da a khum noi da chi ponia mi kan ti chuan ka thiante chuanin tu man sam kan met lo tu man khalai khum noi kan da lo voina po kan phia fai vek kha khalai te chu an ti tamaya ke chuan tlemin ka hre thiam ve tan dewa hetiang wang hi ni mo ka ti ve tana achan chu atu ma khan khati zat sam pumel kan pulo sampo met poni langin mi pasam te chu tlem te ba kan ilawang atama tamzia mai kha chu ka soi fia thiam chia lo zo kani bollo ru na khana khat trun mai rongot ti chuan ka thian te chuan mu po nom lo ve a bollo bo ma som va pai de ro anti ta ka chuan bollo bo ma chuan ka khung ta an pai ta nge a om chun zom zel nge po ka hretalo ti chuan zana lo nia thian te wan mu hil vek to ti a chuan bedroom a chuan tui a in her rita char maya ka thian te win mu hil vekin ka hresia tunge mo zan laya va in bol chiam le ngi a in thiar jok le o ka tia ka en renga bedroom kong khar kamel renga ma se tu ma ron chhuat ti reng om si lowa tui chu top le mai box sia dar kar chan ve don ka nga nu chuan ka thian te chu kan en kola atu ma chu thon om lo an lo mu thap mai ta zet chuan ka ngai athalo ve tak zet ta bedroom lama chuan ka phaya kongka ka va hong chu nung chhan zong hian lim thla mihring ti dona mihring taksa ruang am ni si lo ma se lim thla ang che sam sei ni mai in ka hria alo dinga in poken chiang man lo karak thot rang takin ka bek let le ngala khumlama ka muwa ka in lukhup ngal ka hlaumi alo ti doni lang chuan dot soi kan niang chu ma se ka phuna sa e ma kha wang rokot po khan ka let rang em ani rongot mai ni earphone te ngai thla in la ka ngai thla ta daya khamizan ka chuan engma kha thleng le lem lo ti chuan atuk jing alo nia ka thian te po chu engma ka hril lem lo chan chu mani to ka mi pa ka lo in ti ve wangin khatiang hlau
han ni rongot khaka du ro ni tlai chaw kan ei kam chu khwa po thim tran to a in chung lama thian te chu kalawan chho sanang cheu ti in kalawan chho sana ruma chuan keima chawin ka om le a le kapu te chiarin ka thlek vel mai maya chutia le kapu chiara ka thlek lai chuan kan room le lam nena kan in pin dan na bang chu tin hriam tak mai na a hiang hian a ri shrok shroka le lam pang ruma min om aniang ti in enga ma ka ngai lem lawa ma se a hi a zel awang chuanin mihring tin a hi ri kang chi ani awangin ka ngai thalo chuan le lam pang room chu en turin ka fa chuaka ma se le lam pang room chu ta lai na lo in kal dai maya tu man lo om box si lawa mak ti na in ka khata in chung lam pang ka lut le a alo re ve le maya ma se anu re vak lawa chuan tong ri le phun ri hi om le char chara ka thian den lon chho nai to ni chu ti in enga ma ka ngai du lawa ma se ka thian de chu an ron thleng thei reng reng lo maya pon kan ena tu man ron kal box si lawa kan lut le a anga yang bokin a tong ri char chara a soi ber hria thei si lo hian a tong char char mai box si nen ti chuan ka ti ngai na shelo chuan in hnuai lampanga ka chuk thla chuti hnuai lampang ka chuk thla chu stepa thian te nen kan in to ka thian te chuan in enga tinge thil toni nei mi min lo ti ngal vata ka mela a hriat ve kan yang chu ma se kai chuan engma ka thil ton ka soi du lem lawa ma se min so chian tak se ka chuan ka hrilta a thil om dan engkim an china ruma kom kha le lama tong ri ka hria a chang le aron hiat le thina makatia ka ngai tha chia lovin ka ron chuk thla ni hi ka ti saka ani chu male ke ni pon kan ton thin wang lom a ho zela kan oma kan in zui tlan zel lo ko ro thil om dan le a thlen chan dik tak kan hril don che ni min ti chuan ka zui chho ve nga la room kan thlen nu chuan khuma kan thu hawa thil om dan an soita a helai mun kan chung chia floor atang khian mei chizir lai pakhat atlalum to a chumi thlarau chu ala cheng reng ni in an soya chumi chu ni in kan threper ani ke ni pon a hawa hetia kan nom chuan engma thom kan hrelem lawa chu wang chuanin amalin afalin kan nom du lo a hau zelin kan omalom an ti ta ka chuan ka hrethiam ve ta a ti chuan chumi nu chuan thian te ka zui ve zela tin kan omna room te po kan sona chulai mona chuan tong traina te ron nein tu emani an ron kala tu nu pai ku chuan thom em soi om to lem lo ani kapute thla hrangin min ti threi ziak tu pui changte keima ton angin polsari kan zir komania trumkhat ka school bang chu manmo taka in tlan ho in kongka an lu mai kan tuma kongka kan pot chu chung lama a in lok tlata thaipa to pa ka po a chung te ka kau po chuan tu mai min changin a in hong thei box silova chutakat mang ang chuan thenom te ka pun ta topa thenom ten ron kal nu chuan thei top chua kan po nu in socket ball kan pot se thei ta rama chuta kongka kan an hong chia chu karin lo lutuk main in chunga chuan kan ceiling fana kaputea aloin oklumani chu aloin khai zul maya ti chuan ake zung poya hian paper aloin khai boka ti ngai na ka hrelo chu kam hai veka ka ding top thenom ko veng te chu an mang ang le a man mo takin mi anin hril dar zunga ka chung te ho chu an be boka an ho thoi turin an phone a ti chuan chung te po an ron ho khoma ke chuan ka hlau lutuka kil khata ka ding zum reng rongot ti ngai na le chet ngai na po ka hrebok lo ti chuan police lo kal hun kan nga ka police anon kal nu chuan an la thla a an la khlak nu chuan hrui zen a in khai na chu tel tha in ka bula chuan an lon da a ka rap lutuk ke chuan en poken thangam lo ti chuan ka pute chu thuthenga an mut phoda pon dumin an khu a akeya paper a khai chu anan phela anan chiar chuan ti hian a lovin ziaka manun ka mangai chesin nang point min mangai ve emo ka ti lain midang karin lo dewin min lo kopsan renga makkati in karil runa tak zeta he khovela hian dam chak na pakhat ma kanei to lova chuwang chuan ka kalsan ta mai cheni min ngai dam don ania ti zong hi alo ziaka kan ril runa ema kanute kapate chu an trap vak vaka ke ro chu tra na chang po ka hrelo
ka hlau lutuk chu ka ding khor char char ngot mai ani ti chuan zan alo ni a wai me te an tleivara a thei thei thenom kho veng mitlom ngai te an tleivar boka ti chuan ke ni chu kanu te in pindan lama in hnuai lama min ompui da ya ma se kan hlau lutuk amut pok an mu thei lo ani atuka kapute an William nu chuan zana kan ina chuan in kan riak ngam to lawa wai me tlangwal tlom ngai ten min ria pui thin ani chutia wai me tlom ngai ten min ria pui zo to nu po chuan kan ria ngam lo wangin kan hi tin lama kan riak ta thina ti chuan kan in po chu an thiat ta bokani zan khat kan hi tina kan riak chuat laya kan mudul mai chu midang an mu hil vek to a midang an mu thil to nu in ka kut rezai pon lama ka da chuak chu thil vot thlur mai hian aron rapa ka hlau lutuk le ka phuna sar tuk chu ka aw thota rang takin anu ka kawngal thuaya anu chuan boite nge ni aron tia ka bula ron mu phaya engkim ka hril veka ka kuta hian thil vot tok main aron rapa ka hlau lutuk ka ti chuan kanu chuan sazu vele moron tlan aniang engmani lawang hlau du su boite atia ma se ka khoru char char ani kan thom vela chuan ka pi te ron harin ka pi te au chuanin enge ni thilom zia thi in an ron thu chuaka chutian ron thu chua lai tak chuan chaukalama hianin kan thleng rem zong zong mai chu ari thlata rum rum maya chuat laia atla rum ruma ari po kan hrevek mak kan tilu tuk chuan rang takin chaukalama kan tlan phei veka kan ven chuanin chuat laia chuan engma thleng atla lo ein rem ngai na lo lein rem vekani mak kan tilu tuka kan hlau vek kan vain kapa ber po chuan minan tong thlamon viau na in amit menga a hlau ve de orewani ti chu a hriat thai khop mai ti chuan mutna lama chuan in pui lama kan phei le a kanan mole tran chia tia chuan kan scarring chu aron in zut kual le ta vak vak maya kan hlau to khop mai chu ta set chuan mai che ho phei chu kan tre tur tura kan in kwa khoma kan thu khoma kan hlau tak zet zet ani ti chuan karen chu ron thim ngal boka chu vele kapa chu thawin mompati wala a chi ngal vata chutia mompati ala ka chita chu kan mutna ron thu thale chia tia hian mompati chu mishingina chemhlum ang mai hian amai na ron thile rungota chuta kapa thawin alai tar chuanin rang takin anti eng le ngala an chi le ngala ti chuan aron thu thlak le rual chuanin rang takin ain chemhlum le ngala ni chu vele kapa thinarim to a ading luaya enga tinge mon le mama kan du dan le kan ngai dan ne lovin min kalasan to a ichung te min ri kra preng le thomi ron nei reng le engei duwa soidui nei ni chon soiro enga tinge min ri kra preng no naw kan nia ichung te le e u le naw te hi kan mang an em hi male engei moi hriat chu le antia kapa chuanin an hawa pona chuakin vot var chu kan in bul le avela chuan a the kual vak vaka ti chuan ron lut lia aron lu le nu chuan karen aron oma thom chu are chun zom ngalani hemizan ba khi ran chun zom to lo ma se hemizana thom anai hi ka hlau ve ema wangin karon siak ve ani e kan kom chak nu kang hlum asrang ziak tu thangliana guite manipur ole keima tonangin chiarle meila thawme manipur veng thingtlang pakhata om kan nia kan veng ming tak ero hi chu thup meila thawme ni puilai nia ni khat chu khwalum em wangin fen noya thian hawin kat kan deng pa mai maya chutia ka denga kan nui dar dar lai chuan khoilama tanga ringe ti porsiat lo hian nutling aw thom kan hretamaya auri la chu mang ang auri dik tak hi ania ti chuan khoilama tanga lo chuak nge ti kan hriat mai lo wangin rang takin pona kan tlan chuak ngala kanan hoi chho chu kan kom chak chi hian asam type in pakhat oma chumi chak le chia chuan inding pakhat a oma chulai in chuani kang mek chu chumi hmun atang ngei chuan orol po chu aron chuaka chu in chu pirinite in ania arang thayang berin kan tlan chho ve ngala karei amun kanan thlen zet chu rinai takin alo kang na sa to a
thlang lampang bang phei chu dap an mana wangin akang du le zuala a thai angin tuite le leiten kanan thea kanan vura ma se omzia om phato silova thenom khoveng kan tlan khom thuai thuaya thai angin thel kanan tum ve takna in omzia om tolo in chunga tangla chuan pirini chu a au chel chul maya min puite u omin omem hei bedroom akata nga in chunga min puite u kanu kadu alo khonge ka fate kha tin a au chiam chiam maya a khonga i thlak om tak zetani ti thai dang kan nei silova kan zawai chuan pona chuan kan ding thup rongata kong ka puite chu akan lu awangin lu ngaina om to lo thingtlang mai kan ni awangin fire department la an om ve box silo a fate pathumero pon lama ron tlan chuak manin pona an trap chel chul mai boka anu ti in an trap nawa a fate hi pathum man ni a an pa ber hi chorchan purlama azin hlanani a then an trapa a then an tong trai boka ti thai awang sia awan shom te lul em patlinga pumpain mi thilai kan thlir chuani rongot mai tun thleng mai hian kamitla le kabenga hian acha mareng mai thin a fate trap rol le nu ber aw rol kha kamitla le benga hian acha mareng thin chutia ti thai nei lem ta lo chu pona tang chuan in kangral lai chu kan thlir tlok rongot maya anua an pa soile danin an bedroom kongkhar hi alokna pon laman siam hi thinga sui ania pereka kilbe chu perek chu alus to awangin ama in ain lok thai ati ani chu wang chuan pon lama in lokin aron chuak ve thailo ani ome bungrua po pakhat ma chu man lo chuan ama in nei tunu pirini chop chuan akangral tafek ani a khotlang chuan kan ngui vek ani ber mai ti chuan a pasal an cha ho ta thuaya a pasal ron hot zet chu alainat om kher mai an in luya chuan kalin an in mai vap te chu akuta thamin ataksa te chuan a in tata o kanupui du tak engatinge katel lawai kal ti chuan a trap chia mai sia kan zawai chuan kan thlir thap maya kan veng chuan a shom tak zet ani achaka a fate pathum an lo trap ve boka mu an van shom te lul em ti chuan alo rei ta dewa an ni pa fali po an putin lama om phain ti chuan kohar takin an om chun zom ta ni hemi perini akan lum tirle athi zan tiang reng vel hian thom engma kan la shilova athi atanga kar khat nu atangin athla a in lar tanani athla in lar dan le ashan dan te eka pulian inomo in mel che lai karon nangani mo mi choi lai la hian kalut thai phian zela apoi em lawang chumo ron leng lutila poila la ve rong kar ron lut ro nang pumu ngala ni rengin enge ni ta min mamona te neem ni iron lan te lola engli chia in nge ron chem lut che eng ni lo ve zanin kha pukimate chung kan batlo ve do man le thian za hoin kan ti dewa iron tel ve thei ngem an nu boral nu hian tlo poi kan la tlo mu mal lawa kan thian pa ni ve sia vatlo ve reng ila kan ti dewa enge ida ni man ve ngem ekai awa trave man te renge kan vakal do ni e a om reng ani ral na ang de orovin poisa te po kan thai chuan peila mole thomno lui la thasi yang te po iken sakang umyang an mamo kopang an thomno le bungro zong a kangral ve kan sia an mamo do ne machine ni e chu kan lo soya kan kal don ni o kan ron som phayang che ani le kha chote nei lak lo boka ka chu phaisan le ma yang chu chuti mai turem ni ani le o choi tuile ni e kan vakal don nia ole choi tui ule ti chuan chote kan ei zo chuan zan alo nia kan thian za ho chuan pukima tin lampanga chuan leng phei turin kan kalta pukima hi mania kanglum ta pirini pasal khani pukima tin kan thlen chuan pukima chuan a fate lekha lo zirtir meka eka pukimin ommo hei ranin chu thian hawa ron len lu kan tuma in boilai ni rawang chumo kanan ti chuan pukima chuan khai lo leng ro kalo bai sei reng cheu sin
ka ngai thin kop mai cheu local ro ti in min lo chon thoi ya kha lo thu ro arem lai ya khan lo thu ro thingpui te kan in don ania in va fel ve o ti ai non len hian kho har te nem thina sin lo mom le mai lo ti luama thut na te rem fela kan thut tu zo to nu chuan kan thom no ken sak te le poisa te po chu ding chung mewin kan an pe a ti chuan pathian thu te po kan soi zui nge achan chu kan thian pa pukima kha a thai anga nem ve kan du ani no pang ho thil lei tur kan ken sak te an aya chutia kan rik neng nung lai chuan karen ron thima chutia karen ron thim thut ta ka chuan kan re thuap maya pa ber pukima chuan pindan lama emergency ka charge khamo kan valange ti in pindan lam aluta chutia pindan lam alut chia chu bang chaklam pang hi lung thiliana ron vom ri tuar maya kan phuzok nge tu nge mun chu ni doni handak te u katia ka thian te pani chu rang takin an dak chuaka an en kwal pupa ma se tu ma an mulo enge mun om zia ni tu nge moni doni tu nang zana khati nga in fiam chi mun doni in va molve tu nge ni ti in ka thian pa chu an aw kwal vela ma se are thuap mai pukima chuan engma soilem lo chuan pindana chuan lut tlangin emergency light chu wala a aron pheile a aron chieng phaya no pang le khazirn do kana chuan da in kan thruwa kan ti le a tu nge mon le o khatianga mi ron fiam chuni an va mol mai ve mole kan tia kan soi zui lai tak chuan in chung rangwa chu mihring kal riang chi hian ari phai rum maya chu vele klem chuan ka hlau ve ta dewa kei po chuan ti chuan pa ber pukima chuan amak eme maya nui hanin sung ve deuh te ifa te in han hlau chia in leng te nan hlau bok chia eng thil nge moi tia enge moi du le eng tinge min rikra preng mai ni minan re san to te kan ngai lutuk che amai ro chu alom zong chuan ron in lan lo ram ro an tia chutia pukiman an ti zo chuan tuk ver thlang lampang chu thli po tholowin ain hong le throi maya amak kan ti kher mai chu vele chuan chauka lampanga an bel da chhuar sang lampanga an rem chu aron tlale rongot poka tu mai nang khoilo awan makte lul em khamizan zet zong kan hlau tak zet ani ke ni thian ho pon ma se lawangalan kan du lova a thli aron thoni lo mo amain sajute a chenga amain aron tlaniang kan tirungota ma se kan ngai chu atha chi lo an pa chuanin an hau non le a avamak em rini enge mo idu le ron che to su thom nei zongen ron che to su kan ti chu ifa te khonga ilo mi ifa te imanga ilo vem ni an ti le chuan are chun zom ta a ti chuan ke ni po chuan tong trai na te mangin thil dang kan soi pui ta daya ram lam chan chin te ram salam chan chin te kan soi pui ta daya ti chuan pukima nu le pa te hi an zina wangin an pa fali chi hian an oma she tak chungin kan ho phaisan le ta ni ke ni la chung ko pa ber vek kan ni si a kan van khongai te lul em han ria pui thei zia jang kan om si lo eng tiang takin an pa fali kan zan hun mangar lang mo kalaina tak zetani an nu shan thula kha mi sang tong kama tangin asia asele ngala pukima kalaina tak zet ima sela khwa aloreya tuna chuan khoyange an om tak ka hretalawa khopui lama an pem ta ti ero ka hria ani ole tun tumatan chuan khati zongka pirini shandan karon zia thei chuni phot sela adang nakina pirini shandan mundanga ashandan chanchin hi kalaron ziak le donia remchang masabera lome ole khati zongka tun tumatan chuan nile phot mai sela keima lampang kadam samlo awangin duangin story ka chiar theilawa viewers tele subscribers te in minga idamna kadil le duwa ti chuan ai story zia sa chiar tur tam tak nge nom tak le lom tak alo om trawa khonge takin lo chang zella ti chuan athai angin ron active chho zel kalo tum le zel donania tuna chuan in zawain mangthari phot ule